ole a Ziaktu lama tangin chung ko ro khol na awangin minron pe thei lawa nizan lama khan kanron da thei lawa ti chuan zan ina kanron da turpo hi seilu tuk thei don lawa ngai thatu te in bishat thiamna kanron nge nani zopui mishang pasaltha chawngvunga le lalnu DARNEIHPUII then ni na Bung som palina Ziaktu VL Ruata Bawihtlung atu ka chuan choilung lalfapa le anaute hopo an kholam panturin an insiam ve tamal mal hloma tin chawngvunga po in ahmabak len tum chuan aril ru chu abuat sai ve sau sau boka ngauseya ngauve lampo apa hne na thlen ve nge chu atum ru hle ani a unau pa choilung lalfapa thangura po in tilo turin ti ve ngial ma se lungtum biak ang hlau chu ani mai si a pasaltha chawngvunga tumzong dan rual ani hau si lo chawngvunga chuan choilung khwa a chuan a thian pa khu mange po shwai chu atum ri lawani tu chuan po ngauseya sa nen ngei mai dulchat khi phak khop chuan an han ei le ta a chu Mizo lama an tumram pan chuan an chuak zui ve le ta khu ma po ina thian pa chu lungdo thlenga zuin choilung nula tilaka mi hu phur dan em mai hi chu ka sherei via wang mole ti in avui deuh nuwa renga ti chuan an in thla fel ve theita chawngvunga nu po chu aril ru nuam to hle a apazon choilung lalpa ber a om to lawa wang ani a tin tuna apasala unau pa choilung lalpa nge hi chuan afapa chawngvunga hi a khonga in a hmangai ani ti la a shechiang em a ngai thatlo na reng anei hau to lawa adu chu mu in hlim takin alo kirle nge aring tlatani ngauseya sa chu choilung lalfapa le a hote po chuan an zo tok chuan an phur thewa karkonga me tur zon po an ngai lo hle ani ti chuan an kal zela an thlen to pa riakin atuk ma taka an chuak le mai thin ani atuka ni lenga an kal le nu chuan choilung ram walchin an thleng ve to a lalfapa thangura chuan chawngvunga chu zopui lalnu chungchang chu a soipui zau renga chawngvunga po in a unau palaka chuan engma azep bik lo ni e tuna chuan kan tlang thang ve ta po ani reng maya kapalaka po thahnem min ngai pui ka ngai nge yang ati ve ta nge a thangura chuan nui hak pa chuan kapan ilaka aril ruput mang chu ishiat kha ke ai po hian adu sak jok che emon chu kati hial thin a shat tira changche khan I chan chin hi asoi bang theilo ani beralom anti a chuta an ngoi le wangwanga par thani laka aril ruput mang te chu shil tlang ve mai tur nge ti in angai tu awangwanga chuti lain anaute zinga mi chuan heti laia hi hnu ma a om tlat mai kan pasal thate ram chuak an om ve nge ni aron tilang langa chuta chawngvunga te pahnih po chuan an han en vela hnu ma ero alo thar em to lova midang te chuan an pasal thate ram chuak an ni ringin an soi ve mam boka chuti lain chawngvunga chu an thu hniama muntin an mel kwal pa a alua bule ngata adin chwa pa in ama lo en ran tu thangura chu en let vatin in pasal thate ram chuak hi an van nei lawani don hi an ti a chuta thangura bengbul hnaya chuan mi panga vel nu ma chu ani hi mo tinin ramwal chunga po tiang em hian in pasal thate ram chuak hi an fim khurdo nimni makti deuh tak chung chuan an ti a thangura po in an mei che na hwala chang el an so hlia vek chu mak po alo ti ve reng ani ani po in makati tho chu lo soi ve in khwa kan thlen thuaya ngai ti in a chang ringota chuta anau te ho chu aw thatin an khwa a hlat to vak lo thule chol khomwang lawa kalzel chu tha ati thu chu a shilta a thangura po angoi ta rau mai chawngvunga chuan enge mozong shat anei nge ani aring na a engma chu azot bik talawa ma se in ring ruranin muntin chu amel ol lo thungani korte tui lo luang har vot tharei roi te chu an chhol hal re nan an han injok ti bak chu an chol khomwang talawa chawngvunga po aruk tak chuan angaya thazam lo chu ani mei cherchi in zana po an kal zela chutia muang chang lawa an kaltak zela chuan choilung khan po chu an thleng ve ta
ral veng ho omna po an thleng chep to a chuta an chung kham ko chung lama chang chuan tu te nge in ni a aron ti vin ta thak mai lalfapa thangura chuan keima thangura kani e an ti thwaya chulai kham ko wa omte po chu pakhat mai an ni lo ti sha takin an ri ngal haka chuta an hmalama chang chuan meicher eng pahnih chuan an lam aron pan ta ngala kham panga thing leilon an siam to pa chuan dai an theu le a chuta chang chuan ron phei zelin choilung pasal tha le lalfapa thangura thian thaber thanki ma chuan e khai kan pasal tha te chu in ron hlotling bok mo in phur po arit mele ni ni kalta mai khan chulna makalten ral ni om tak an mu awangin kan lo film khur zwal dewani e in mi sha thiam kan nga e kha ngose nge mai chu ani mo avaro pui em vele alo ti zung zunga chuta lal fapa thangura po chuan keini hi alom sha thiam ngai zok chu kan kho himna na inin pek na hi aro pui thin te e ti ve vatin ngose nge ani thule a unau pa chawngvunga ka ani thu te le kho chung lu thwai an ngai thu chu a shil ta zau boka thanki ma chuan anaw shwai hne na chuan midang te ko thwai turin ati ngala ti chuan an ni po khampanga leilon an siama chuan an inzui chhowe ta ngal boka dai an theuna an thlenga chuta tlangwal panga te an lo lang ve le ngal boka tlangwal te po chuan an pasal thatin sai ngolian le sei em mai an ron ken varvu an han mu chu an ri ve ngal haka aro pui an ti ve nang yang mai ti chuan an phur te chu chu sak tum ngalin du lo te ma se an phur chok ta thawa atop bera thanki ma chuan dai chu khar le in tlangwal pahni te chu veng turin ati tangal boka khochung an lu don ta ko chua chuan an chol thapa lalfapa thangura chuan ral an hnai emo sapuya hnai emo po ani theye ma reng se choilung wal te kan ni hi ngose a hlado zong kan cham ve mo lang chu an ti a chu thu om zenei tak chu an she thiam tlang ta veka chawngvunga nge po in choilung hian leidawan nei nge ani chu a ring ve ta lalfapa thangura chuan asilai mu chu phorin hladawan cham wangwanga chuta silai a met puak ngal thruaya tlangwal dang te po in an silai te ron met puak ve ngal bokin choilung khwa chu a khok tarum ruma choilung khwa te po in an lalfapa le an pasal tha te ram chuak an lo ho ti an hailo tlangwal te po in an nula rim na atangin an lo zel din ve ngala ma se hlado an chamdana khan ngose lu zong an khwa aloi don lo ti an haibik hau lavani choilung lalpa le amwal kil te po in hlado cham thom chu an she chiang hle a an pasal tha le an lalfapa ni bok thangura hawaram chuak te chu an hlo cham kha an ring lo sa reng ani lalfapa thangura chuan khochung lu thwai ati awangin khomwang talo chuan an lut ta ngala lal in lam chu an pan bing ngal ni lal in an han thleng chu me chernen lalpa le amwal kil te po lu katlang sanga an lo ding far hlom to a lalfapa thangura chuan ma shwain tlangwal te po in an phurnen an zui ngal boka lalpa le mwal kil te chuan tlangwal ten sai ngolian le sei em mai an put varvu mai an han mu chu ro puyan ti in an chek ve ngal tlak tlaka lalpa le mwal kil te po ral te wahai bula ang mai chuan an rita chel chul mai ani lalin chung lama anin zui lut ta a chuta mai enga chuan lalpa chuan chawngvunga chu a hmuta thut mai o khai ka fapa chawngvunga alo tel ta e ngose ngo ro pui tak mai so kalo thlir du luata kalo hmu mai chi ani ka fapa lo nai te he ngose ya tlang tina pasal thate nan I dron hi ikap ta amo ipa zia chu I phok fu te emo antile ngal hluaya lalin chunga chuan len chung rul that ang mai chuan an rita luai mai le chenom khoveng te po in an thom chu sia in an ron lut ve zut hloma lal in chung chu an kha moi ta muk mai ani ngose sala chu bom rang lian tak taka chuan an hung thwa boka choilung lal nu le lalpa po an hlimin an khireng mai tin lo loi lut apiang te mai chuan ngose ya tlang tin deng chhuak khophial tura an shil fak sai lian le ngau tha
atak nge ya a ngau var zur mai an han mu chu ropui an ti in a ngau ringot po alian an ti thule ama nge po alen an rin thu te a kap tu zopui pasal tha chawngvunga a pasal that zia te chu an in shil ton chen ani deuh bere lalpa berla chuan midang ten an hriat lo hlau ni om tak hian a khan chuka an tun chu zut hliau hliavin ka fapa chawngvunga ka ani hi hei alu chuan kan khwa po aloi ve nge ye ti in zuang par tla ang mai chuan a khireng boka tlang dang thut lalro pui tak tak ten ngose ngau var vu mai an khan chuka tun an chak ron em mai ama nge in a fapa zara anei ve ta chu lom chikim hian a lom ani ber mai tlang au pa la zu a siak chwa tir ol lova ngose lu lomin an rita bung bung mai ani choilung lalpa ngur thua ma chuan ki van chung chuan tlang au pa chu an mela chumi pa hetiang saluro pui tak mai ka fapa zara kan khwa aloi hi aro pui te boke naktu ka se pachal hian kan ai ti ang tikhan tlang han thot ngal thuai to khai an ti a tlang au pa po phur tak chuan a pai chuak ve ngal chan chan boka chu zana chuan ngose ngau that zia le ro pui an ti zia te zo pui pasal tha choilung lal fapa ni bok chawngvunga pasal that zia te chu soinon chenin tong hlir mai hian a khatani ber mai zula an nga tok boka mual kil tele pachen khate chuan tlai po an var ve ta ang tlang au pa in atu ka an lal pa in ase pachala ngause lu aya tum thu tele tuma fe chuak lo tura ati thu apuan lau an han hria chu lengi runa kai wal rwal te po an ringal hak hloma asia apiang mai chu an hlim hle ani tlang au pa la in veng tin chu phur takin afang zak zak zela atu ka omni kham tur ani ti sia wal phok lam te ho lo kuk rui tok la bolo an hlim tlang hle ani DARNEIHPUII chuan alungdi chawngvunga chu angai tua nau renga engtin tak ni zelang mo tin sial bwal lalpa apa wanlinga hian chawngvunga hi zopui lalpa ni turle enkol tur hian aneya tan alo phal kherangem ti te chu ngai tua zelin aruk tak chuan a hlau thon na po anei ve nge ya ma se kong le lama an na voi tam chan sak tu le an khwa po chan him tu nge chu apa wanlinga po hian ayai pui bik chuan aring lo le bok thina chu hun chu liam thuai se ati rualin ko kir le achak jok mayang ti te po chu a hlau ve thawani choilung kholama po pawalai hote chu war tiana an thok chhuaka an lalpa se pachal churam lama an vazong ngala nauril cham hun vela chuan an ron kai ho tamaya ti chuan an tal ta thuaya ngose hladola an cham ol lo boka lalmuala la zu chu ngan enge moza an hungdul pok nen mi zong apuya pangnen lam chuan an hlim tak mewani tlailama se chal sanen roi pui chu an che tamuk mupa pawalai lamten sa nei lo deuh te chu an kuta thamin an han the chhuale nok thin boka sala an nyang ngarin an du lai cheu chu an changtlang thewe moti turan ni chawngvunga ero chulal chung ko zinga akil ve thunga lal in chung lampo fatu ten sabel nen an ron lu chwa sek mai mual kil tele lal chung kwa te bak chuan an kil lem lovani lalpa ngur thua ma chuan asaru khellai chol meu chuan chawngvunga chu an mela ka fapa vo ina kan hlimna min chom pui tura ipa a om ve talo hian ka ngai tua po ati thui hle mai mo ti in akong kalam chu mel bing ngal ngarin mi pui zimuk mup te chu a thlir rana a soi tumber po soi chun zom mai theilo chuan in petle fanin a o an thian le khara chuti lain than ngur a chuan kapa chonga hian thil thate dil du che anenia nui deuh suk pa in chawngvunga chu an mel pa boka chawngvunga po a chobar lai chu top ve chotin chu thil chuan lalpa ril ru po ala peng chiang ta hle renga chuta phur mel fe hian chawngvunga chu melin engthil nge ni ta le ka fapa sangal khongin in dang don nge ni a han soi ta che hlim mel pusang chuan an ti a chawngvunga po in
asoi lo thei ta bik lo a o an thian khar khara engdang ni lo ve kapa ishat angkha kan din mun chu ani maya tin ke po chung pui nu loi rwal zet kalau ni ve to bok nen nangin min biak saklo zongin katan zong builung tok po katuk phalo hial da ange ti in an thu chu an soi hong ta a lalpa ngur thwa ma chu chawngvungan ngau se a ngau aron ken mai ba ka kapa ati awang te chuan hlim em to maya aka po zen se a se lo to pang ti tur hial chu ani a afapa chawngvunga tan chuan a in hong em to maya ni tin afapa chawngvungan chung pui nu nei adu thu a hriat chuan ati lom zual hle a lom na lam hlir main a in chung a lua khat ani deuh ber mai na hria ani nui suk pa in ka fapa nangin chung pui nu nei du chuan kan betura lom inu te nen kan hria ta hian tlang takin min han shil to ati nem le duaya chawngvunga po in a chung pui nu atana a hwal chu an lal nu DARNEIHPUI ngei chu ani thu le chutiang sai lo fanu man tu reng anei lo awanga apa aron pur tak chot dan tile darpui pa sial bal lal vanlinga hian arem ti angem ti tenen lam chuan a soi fai takela chuta lalpa chuan nu isuk pa a buk ngut pa hian ka fapa doral kara leng ni ma ila boruak thalamani alom I chung pui nu tur chu sai lo lal nu ngat mo kan biak don lal vanlinga po kamwal kilten an be mai tur la ni tin amanatan engpo lo chiar se ka fapa itan hian ka tol top lawang lungai reng su I unaw pa ngura ve hi zong nula te nek zong hian omdan na thiam lo nge ni thom thangwa tak ngial po kan hriat ngai lo chu ti in an nui hwa boka than ngura po anui ve tut mai chawngvunga po aril rukam tu ber pakhat apa in alo phushuk sakta ka chuan a hlim ve ta hle a thisen in zom ti taka in po na thuk tak chu an lo nei nge mai zan ni aliam le meu chuan lalpa ngur thwa ma chuan tlang aw pa chu amwal kil te chu a ko tir ta a mwal kil te po ma taka ron thleng hlomin an ron kim nu in lalpa chuan hei kan hriat tu ang khan leido nei ka ni pia lama ka fapa chawngvunga hian chung pui nu alo mammo ve ta reng maya kan biak tur la kan chipui sai lo lal fanu ani ve le boka apa sial bal lal vanlinga khwa lamkal intir te po angai don ni inalang boka ka zolpa berla hi thlasik apal liam hnem ve to bok nen ka fapa hi ti beidon la ka du bik si lawa engtianga ma hanlak chi nge moni angle intel lo chuan engma tak kani lo hi ti in an thu chu an keu ta a mwal kil te po in an lal fapa chawngvunga tan chuan an theina zong po hlan mai an lo hnial lo ni ngei turani mwal kil te po chu an phurin an soi ngal tamam boka chawngvunga le thanngura po lalpa in omve tura ati tlatawang chuan kil khata an thudun rana achang le an han nui le suk thin boka mwal kil zinga kumbi tamto berle alu po ching ni ek deuh that to upamin seya chuan lalpa kan kum fu tum zong ain her chuak vele don nge ya ka hriat chu kan lal fapa mewin chu tianga tlang thang hat khopa mel tha sai lo lal nu DARNEIHPUI nge mai aloi tur chu kalom te boke lal vanlinga po zamdam takin kan bia anga ani po in min hnar bik top nang ke nge po hi atulani phot chuan sial bwal lamakal tur chuan ka in pe rengania nui tha pa in a han hoi kwal le vala lalpa ho chuan an han nui le ham boka bung som palina atop ta e soito angkhan tun tum chu aron toi deuh sheta a Ziaktu lama har satna engimo an neya wangin le signal te tu thu sama a that lawa wangin kan in thon hlei thei lawa ngai thatu ten min lo she thiam sham ola kha zong kha I dalo aya kan ron da sham top mayani in mi sha thiam na kan ngen tak zet ani